Ju Jingyo chu hmeichhe hmeltha leh duhawm tak niin kum hnih liam ta khan pasal atan chhungkaw hausa tak fapa a duh em em mai Shen Yan chu a nei a. Mahse khang an inneih hun chhung khan Shen Yan erawh in a peh hel in a hnaih ah a awm tha duh lo a, mutpui pawh a la mutpui hek lo. Zanah chuan a pasal nghakin nalh takin mu thei mai tur chuan a lo nghak a, mahse an awmpuite chuan a lo tlai dawn thu sawiin mu hma mai turin an lo hrilh thung. Jingya chu a hnual hle a, mu tura a inbuatsaih lai vel chuan motor thawm hriain a pasal Shenian motor ngei a ni a, phur em em a lo nghakin Shenian pawh a intifai zui a. Jingya erawh a zak leh deuh si. A inbualna hmun atanga kalsawn a tum lai tak chuan kawngka rawn inhawngin Shenian ngei mai chu a rawn lang a, Jingyo chu phu zawkin a taksa phiar fate chu melhin a rilru chu a buai hle a. Shenian chuan nel awm lem lo tak hian lo biahin eng nge a mamawh tih a lo zawt a. Junior chuan zak tak chungin kum hnih lai an chen dun hnuah pawh a la khawih hauh lo nen chumi zan chu nupa nihna dik tak nei ngei turin mahni intihuaisen chawp chuan a thawmhnaw hak mawi tak te chu an kawh hmuh a. Mahse Shenian erawh a ngai teh bawkin nga tan mah ngai lo ang mai hian Missis Shen nihna bak engmah pek theih a nei loh thu hrilhin a thawmhnaw hak ang pawh chu ha tawh lo turin a hrilh a, a mutna lama let tura hrilhin ani pawh a kalsawn zui daih a. Jingyawiin a nu leh pa piancham lawmna a kal dunpuia a sawm tur pawh sawina hun a nei ta lo. Ju chhungkaw chenna lamah pawh hlim taka hun hmangin Jingya pawh amah teh chuan nuam ti lo takin a va kal ve a. A nuhrawn Lau Julie chuan lo hmu hmasa berin amah teia a kal chu a lo tawng el nghal hle a. A pi pawh chuan rawn hmu zuiin a lungawi lohna mitmeng chu hai rual a ni lo. Ju chhungkua chu an lakah chuan retheiah ngaiin an ngai pawimawh tawk lo a, Jingya pasal te chu a puh a, a thinrim hle. Jingya unaunu Ju Zhen pawh lo inrawlh thuaiin Shenian thiam loh ni loin Jingya zawk a nih a rin thuin thiam takin a unaunu lakah chuan thu a her kual a. Ju Jingyo pa, Mister Ju pawh chu lo inrawlhin inneih a rem tih loh lai pawhin a nu, Missis Ju in a nawr luih tlat thu a lo sawi ve lai erawhin Jingyo chuan a nu vang ni loin ama duhthlanna a nih thu a lo hrilh hmak a. Hun liam tawh ngaihtuah letin tum khat medical school a a inziah tlin theih loh chumin an zirtirtu chuan nasa takin a hau a. Inthiam lo taka awm lai chuan Shenian chu rawn langin Jingya chuan amah pawh chu a la hre ngai lo. Mahse Shenian erawhin a rawn chhan thung a, mark ringawt chu thil pawimawh ber a nih loh thu leh zirna chu engkima hmasawn a neih dan a nih thu rawn hrilhin a score a lo buai em em an zirtirtu nu pawh chu a ngawi ngalh a. Tun hunah party an neihna a Jingya an lo hauh mek lai chuan kawngka lam atanga thawm rawn awmin Shenian chuan an naute thil pek tam tak rawn ken tirin a kal theih loh avanga thupha chawina te pawh a rawn sawi thlap a. Chung thil pek zo zai hlu tham tak an han hmuh meuh chuan an pi ber Missis Ju pawh a hlim ta hle a. Jujen leh a nute erawh chutia Jingyo in a pi laka mark an score ta vel erawh chu an lo ngai thei vak lo a, a chungah eng emaw tak tih tumin ruahmanna an siam zui ta nghal. Damdawi hmanga Jingyo chu hrai rui a, mipa dang nena mut dun tir chu an tum ber a ni. Jingya chu rawn lang lehin rui tih hriat zet hian a kal ngil thei tawh meuh lo a, a awmna lai pawh chu hre chiang lo taka lu chu hai muai muaiin room pakhatah a mu a. A taksa a danglamna nasa tak thleng avang chuan lum tiin a buai hle. Chutah kawngka chu rawn inhawngin amah ang chiah a rui mipa pakhat a rawn lut ve bawk a, Jingya mu reng a rawn hmuh chuan insumna tlachham takin a rawn bawh ta ruak mai a. Jingya chuan a thim em avangin tunge a nih a hre thei lo. Thei leh thei loin lo chang ve mah se rei chu a daih bik lo a, a taksa ten an phatsan miau si a. Mipa mutpui chu a pasal Sheniana ngei a ni tih erawh hria se lawm avangin a nui zawk ngei mai thei a ni. Darkar khat hnuah chuan Jingya chu rawn harhin Shenian hmel pawh en lem lo chuan mahni inthiam lohna nasa tak nen chuan room chu a chhuahsan nghal a. Elevator a luh dawn chuan rawn chhuak ve mek nula pakhat nen insuin a hma lawka thil thleng avanga zahna in a tuam mup mup avang chuan a hmel pawh en lo a ngaihdam dilin a kalsan leh ta nghal a. Chu nu erawhin Jingyo hmel a hmuh chuan mak ti taka meng kawkin Shenian a hre chhuak zawk a. Chu nu chu Shenian ngaizawng ve em em tu Su Mingyu niin chu zan chuan Shenian hun hmanpui ve ngei tumin damdawiin a lo hrai rui hi a lo ni a. Thil thleng vel a hmuh chuan hlauthawng takin Shenian awmna room lam chu a pan ta nghal a. Khuma saruak a Shenian lo mu reng a hmuh chuan a rilru chu a buai kher mai e. Chutah a har lo tih a hre bawk nen chu zana a awmpui anga lemchang zui turin a thawmhnaw chu phelhin Shenian kiangah chuan a inthawlh ve nghal zat. Jingya pawh thinur taka a pa te in lam panin a nuhrawn leh a fanu Jujen te lo inbe mek lam chu a pan ding zui a. Chu mite pahnih pawhin an ruahman angin thil a kal angem tih ngaihtuahin an rilru chu a lo buai ve lai tak a ni bawk a. Jingya chuan an bul a va thlen chuan thinrim takin a an khum ve ta phiar phiar a. Hlauh reng a nei tawh bik lo. Jujen chuan lo chhang ve deuh mah se, Jingya chuan an thil tih chu a pa a hrilh a nih vaih chuan an tan a that loh tur thua a vo takah erawh a ngawi hmiah a. Jingya kalsawn thleng chuan sawi leh tur pawh an hre lo. Jingya a kal liam ta tihah erawh Pilaui chuan a fanu hnenah chuan engkim a dik vek mai ang tiin Jingya taksa a chhinchhiahna awm te kha an che nasa hle aniang tiin rang takin an mi rawih pa be tur chuan a phone chu a phawrh ta nghal a. An tawng zawng zawng chu rilru na taka Jingya chuan lo ngaithlain a va biak pahin an nula sawi a hmuh zawh loh thu a lo sawi lai te chuan Pilaui te nufa chu a thawng hle a. Anni chu room dik loah a kal tihna em ni tiin an rilru a hah hle. Jingya pawh an in lamah kirin shower a nei zui a, bathroom-ah chuan rilru na taka tap zawih zawihin a thianghlimna a pasal tana a lo khek ve ngat ngat chu mihring a hmelhriat pawh ni lo lakah a hlauh ta der mai si a. A zakin hrehawm a tihzia chu thu maia sawi pawn a fiah zo kher lo ang. A mutna hmun a thlen chuan inthiam lohna nen hun hmangin a tap reng mai a, a tan chuan hun harsa tak a ni. A tukah chuan rai lohna damdawi chu a ei ta a. Thutkhawmna room sofa ah chuan muhil zuiin a harh leh meuh chuan a piah lawk tukverh bula a pasal lo ding reng chu a hmu nghal a, rang takin a insiam rem zui nghal. Shenian pawh rawn hawiin Jingya chuan a lo va haw hma ve tiin tha tak chuan insang mar teuh chungin a lo bia a. Shenian pawhin an nula ten a nawmsam loh thu an sawi thu hrilhin a ngaihtuah deuh avang a nih thu chu a zep lo. Mahse a hnu lawka a damdawi Jingya ei ngei chu rawn lek chhuakin inhum ruh leh nel awm loh tak chuan eng thil nge tiin a rawn zawt ta nghal a. Jingya chu insawifiah ngaihna a hre lo, a mittui chu a tling pam a, Shenian lahin ngawi run chungin a melh kur thung a. A taksa a zan lama an chet a hnu hma lang ruak te chuan thinrim taka inhum ruh tirin a rilru chu a na ve hle. Thiam leh thiam lo a insawifiah Jingya in a tum lai chuan Shenian chuan lo pawt za thuaiin kum hnih chhung an innei tawh a, a lakah mawhphurhna hlen turin engmah chet a la lo a, chuvang chuan amah pawh dem thei a nih bik lo thu chu a sawi ta mai a. Amah erawh chu hmeichhe tenawm tak a nih thu hrilhin an chhungkaw tan chuan a dinhmun a din erawh a phu tawh hauh lo tih a hrilh thung. Jingya chuan mittui luang zawih zawih hian inthen a duh em ni tiin a zawt a, rilru na tak chung chuan khang an inneih hun chhung te khan a lakah rilru dang a pu ve reng reng em tih zawtin tlem talin a rilru a luah ve thin em tih chu a zawt ta rawi a. Shenian chuan a lakah rilru a pe ve tih chu a hai bik lo. Mahse a sawi chhuah dawn lai tak chuan damdawi bawm bawk kha hmu lehin chu chuan a tawng chhuak mai tawh tur chu a dang a. Chutiang a pawimawh tawh loh thu a hrilh ta zawk a. chuan midang hnenah pawh amah chuan hrilhfiah tura hrilhin ni hnih chhungin a lawyer in inthenna vel a lo tihfel vek tur thu a hrilh hnuah a kalsan ta nghal. Jengya chu hreawm ti ngawih ngawih a indawm kunin a tan chuan mangchhia ang mai a ni a. Hrenian tawngkam tin te khan a vilh ngawt ngawt mai si. A thiannu King King chu biain inhmuhpuiah a sawm a, inbunruahna a mamawh ve em a ni. King King chuan hun a nei tam lo hle a, a hnathawh hma awl a neih tur thu hrilhin hmu tura kal mai turin a hrilh a. Jingya pawh rang takin a kal ta nghal. King King nen chuan inhmuhin, mahse thu tak a sawipui hma hauh chuan a hotute lam atangin call a dawn tak avang chuan rang takin interview an neihna tur lamah chuan a luhsan a ngai leh a. Jingya pawh haw zawk mai a tum zui. Mahse car a hawn hma deuh chuan a piah lawka motor rawn ding chu enin a chhung atangin Hrenian ngei mai chu pangpar bawr nalh zet kengin a rawn chhuak ta mai a. A piah lawkah Jingya ding chu a rawn hmu ve lem lo. Jingya erawh mak tih luatah a thil ken lai pawh hre chang tawh loin a thlauh tawp thung a. Hrenian chu zui lutin Su Mingyu interview na a a tel ve chu a va hmu a, reporter te ho pawhin an inkawp ngeiah ngaiin an lo fiam ve nasa hle. Jingya erawh rilru na ngawih ngawihin kel khatah a lo tap thung a, inthlakna room lam an pan hnu chuan Jingya chu biak ngei tumin a pan ve nghal a, mahse kawngka hawn hmaa an thusawi a hriat avang chuan a tawp chawt thung. Chuta thil chiang em em chu inthen chungchang kha a lo sawi vek tawh tih leh a zan hmasa lama thil thleng an sawi chu a ni. Hrenian ngei pawhin mawhphurhna a lak ngei tur thu lo sawiin engkim a tihfel hnuah Mengyu nen bul tan that chu a tum dan leh a mawhphurhna niin a ngai bawk. Jingyo pawh insum hman loin a rawn hawng ta thuai a, mittui tling pam leh rilru na tih hriat lutuk a Shenian chu melh ngawt ngawtin Shenian te pawh rang takin an lo ding chhuak ve nghal. Mingyu chu inla fel tak hian a fal a, an inbiak theih nan a kalsan ta bawk a, inhau lo turin an hrilh hram bawk a, ngeiawm ve tak a ni. Mingyu chhuah rual rual chuan Jingya chuan Shenyan chu chiang lutuk a melhin phatsantu chu amah chauh ni loin ani pawh a nih ve reng thu chu a sawi ve ta hmiah a. Chu mai ni lo a tuartu ang hiala amah chu inchhuahin Mingyu nen an inneih theih nan chutiang tihah chuan a puh ve ta thung. Shenyan pawh chuan a tan Mingyu a lo awm tawh bawk nen chutia phatsan mai mai a tum der lo a. Inthen an ngaihthu sawi lehin an inneih chhan pawh hmangaihna vang a ni lo tih an chian dun viau thu a hrilh ve nghal a. Mahse, Jingya chu tlawm mai mai a tum bik lo. Anni pahnihin nuam tawla a laka an thil tih hre chang lo leka an awm ai chuan tih hrehawm chu a tum ru ve hle a, a then dawn loh thu chu a sawi ta hmak. Thinrim, thinlung keh chhe bawk si chuan kalsanin a nghah fan fan chuan Shanian thinlung pawh a la hneh theih kha a la beisei ve fan thin a, mahse tuna erawh a hriatchhuah tak chu a neih theih lohna chhan ber bawk chu hmeichhe dang ta a lo ni reng si tih chu a ni. Ṭah loh tum mahse thinlung a nat hi chuan insum a har em a, ani pawh chu a insum thei ta bik lo. Ni thum hnuah chuan Jingya chu a medical school lamah kal leh tawhin experiment neiin a nileng a, a zawh hnu lawk chuan Su Mingyu chu rawn lang ve hlawlhin Jingya chuan a ninhmel hle. Inbe lawk turin a rawn sawm a, Jingya chuan hun a neih loh thuin a lo chhang ve hmak nangin a rei lo ang tiin a nawr lui deuh tlat a, Jingya pawh a kal ve ta nge nge. An hrut dun hnu te chuan an inhlat hle a, a tua mah mah chu zam hmel an pu lo. Mingyu chuan bul ṭan hmasain Shania nen an chanchin chu zak map lo hian a hrilh a, a laka mawhphurhna lak ngei a duh thu te nen. Chutiang lam deuh hlir sawipuiin Jingya chu ṭhen mai turin a hrilh a, Jingya lahin chutiang mai mai a inhneh tir a lo tum lo nasa. Mingyu bawk chuan a tan chuan ani aia a hmasak fe thu te hrilhin Shania nen an inzawmna chu nawr nan tak hman a tum a. Jingya lah lo duai duh bik thak loin a tan a hmasa ber emaw hmasa ber lo emaw dan hmaa a nupui a nih thu chu a lo hrilh hmasa hmak a. Hmasak lam ai chuan thil pawimawh zawk a nih thu chu a hrilh ve ta hmak. Hrenian nen an inzawmna pawh ama hming that nan bak hman a tum lo tih a hre ve kar a, nga tan mah a ngai duh hauh lo. Chutia an inhnial lai chuan Hrenian chuan Jingya chu a rawn call leh ta nghal a, Jingya chuan nuam tih hmel tak hian a pasalin a lo call thu sawiin loudspeaker chu an on ngei a. Pa a tiin a ko zui bawk. Hrenian chuan inpui lama an kal hun tur a nih thu rawn sawiin Jingya chuan school lamah a la awm thu a lo hrilh a, lam mai tura phur taka hrilhin phone chu a dah zui hmak a. Mengyu thinrim taka lo inhum ruh chu melhin a kalsan a ngai tawh si a, a duh duhin a duh chen chen awm tura hrilhin pawisa dawhkanah a dah zeuh a. Phur takin a kalsan ta daih. Ama tawkah a ngeiawm ve hle. Kawta Shanian a lo nghahna a thlen chuan nui sang hian motor-a luh nghal mai a tum a. Shanian chuan lo dang vatin Jingya in a melh chuan Pa a tih a ko tawh lo turin a hrilh a. Jingya lah chuan Aw le lo ti awlsam thenin motor-ah a lut nghal. Hrenian te inpui an thlen chuan a pu chuan a lo lawm hle a, Jingya chu a duat em em bawk. Hrenian chuan a enkawl tha em tih te lo zawt thuai thuaiin Jingya chuan Hrenian an melh leh teh teh hnuah a enkawl tha thu a lo sawi a, mahse an zinga lo thu ve reng Pu Jifeni chuan an awm hrang tih thawm a hriat thu sawiin a pu in chu thu a hre chiah chu a hmel a dur nghal khup a. Kum hnih lai an innei hnuah pawh fa an la neih lohna chhan a ni ang tia a sawi leh phei chuan a lungawi lo zual hle. Tho chhuak nghalin thinrim tak hian Shenian chu a room lama a fala inbiak neihpui turin a hruai ta nghal. Pu Shena chuan a tupa hnenah chuan Jingya nen an chanchin chu zawtin tha taka enkawl turin a hrilh a. An inneih chhan pawh chiang taka hrilh nawn lehin Jingya nuin a nunna a chan avanga a rulh let ve theih dan tura thutiam a nih miau vangin chuti maia Jingya a then mai chu a remti dawn lo tih a sawi a. Zhenyan chuan hnial ve tum mah se a pu chuan Jingya nen fa an neih hnuah chauh a thil nei zawng zawng chu a hminga a dah tur thu a hrilh a. Jingyo a then a nih erawh chuan a roluahtu tur chu a ngaihtuah that leh tur thu hrilhin thu dang engmah a ngaithla duh tawh lo. Zhenian chu an riahna tur room ah chuan thinrim taka lutin Jingya lehkhabu lo chhiar mek chu a lehkhabu chu laksakin a paihsawn nghal a, chung thil zawng zawng titu ah chuan ngaiin Piui hnenah an chungchang hriltu ah nen Jingya lah lo lungawi lo ve bawk, amah ang thoin Piu hi a ngainat bik lo thu a lo hrilh ve hmak a, Hrenian chuan duh tawk mai a tum lo. A rokhawm tur a neih theih nan chuan Jingya hman pawh chu a pawi ti ta lo a, khawih tuma a nawr takah chuan Jingyo chu a lo indang vat. Hrenian lahin a nawr lui ve zel bawk a, khumah chuan an innawr ngat ngat a, Jingya chuan chap chunga ti lo hram tura ngen mawlh mawlhin a mang ang ta hle a. Chutah Hrenian chuan hriat chhuah zawk a nei. Kha zana hmeichhe ngenna aw rawl ngei kha rang taka inla hrangin a tho zui nghal a. Chap tawh lo tura hrilhin an inthen hma chu a pasal a nih reng thu leh mipa nen inhnaih buai tawh lo tura hrilhin puan dang a la a. Chhuatah mutna a siam zui ta nghal. A tuk zing an thawh chuan a pu chuan a lo melh dun nasa hle a. Hrenian rawn indawm thla chauh hmel tak te chu enin eng emaw a thleng ngei a lo ngai. Dawhkan an kil hma chuan Hrenian chuan Mingyu hnen atangin breakfast eipui a sawmna a dawng a, Jingya pawh message chu a lo hmu ve leh pek. Hrenian chuan a pu hnenah company thlen thuai a ngaihthu chhuan lam siamin traffic a zam bawk nen breakfast ei lo a kal mai a tum a. A pu erawh chuan a lo phal aw zawng lo. Eng ang pawn hnial mah se Jingya lahin chim awm chhuahin a lo la pui zui a. Tukṭhuan ei zuah te chuan Jingya pawh a school lamah thlah a ngaihthu te hrilhin Zhenian chuan motor a nei ve reng thu a lo sawi hmak a. Jingya lahin Pa a, a chhia a, workshop ah ka dah daih tih i theihnghilh em ni? a lo la ti leh then zui a, Hrenian tan pawh hnial ngaihna a awm ta lo. A kil ve leh ta nge nge a, ban hunah pawh lam leh thlap tura a pu chuan hrilhin Hrenian pawhin a hnial ta lo. School lam pana Jingya nen an tlan lai chuan Shen Yan chuan Jingya chu a chet danah chuan a lawm lo hle tih a hrilh a. Pa a tih pawh chuan ko tawh lo tura hrilh nawn lehin dawhtheih chin a neih thu chiang takin a hrilh nawn bawk a. Jingya chuan chhan pawh a chhang tha peih lo. Ban hunah erawh lam leh ngei turin a hrilh a, Shen Yan chuan taxi la mai turin lo hrilh mah se, Jingya chuan a nih chuan a pu bia a, motor tir mai tura a tih dawn thu a sawi leh pek a. Shen Yan pawh chuan nin hmel taka lo melhin peih loh eng ang mah se, a lam leh ngei ngei chu a ngai dawn. A nupui chimawm leh naupang chhia zet chuan a chhaih buai ve hle dawn a nih hmel. Zanah class an ban chuan Shen Yan chu Jingya lam tur chuan a va kal ta tak tak a. Jingya pawhin Shen Yan motor a lo hmuh chuan phur taka pan nghal mai a tum a. Mahse, Chanpuina ngena au thawm a hriat takah chuan chu lam chu hawi zawkin Pitar pakhat hi kawngpui charah a lo let reng a. Jingya chuan rang taka pan nghalin a theih ang ang chuan a bawihsawm nghal a. Doctor zirlai mek ni mah se, a thil zirah a chiang bawk a, Peter chuan asthma a nei tih a hria a, inhaler kawl an awm mial em tih a zawt a, hmeichhe pakhat chuan a lo nei hlauh. Chungte nen Jenya chuan theihpa tawpa chhanhim a tum a, an bulah chuan an professor lar tak Jiang Keitian pawh rawn lang ve in Jenya chu a thlan a chhuak hial a, Peter nuna chhan tuma a beih nasat em avang chuan a chauh hmel tawh hle. Rawn thlak tum mah se Jingya chuan a tih theih thu hrilhin rei vak loah ambulance pawh a rawn thleng a. Peter pawh chu Jingya vang liau liau chuan a thawk rawn pangaiin damdawi in lamah rang takin an phur phei ta nghal. Midang awm ve te chuan a tih that thu te hrilhin an fak ve luam a, an inthen darh ta nghal. Jingya inher chiah chu a lam pana Shenian rawn kal chu hmu zuiin a hmaah chuan rawn chhingchhiin a khup pitar nunna chhan a tumna lama pilh pheng phungah chuan dim takin damdawi a rawn hnawih sak a. Shenian rilru tak chuan Jingya chu misual a ni lo tih hriain mahni pawh inngaihtuah lo leka a tih tur a hlen zawh zia a hmu chiang hle a. A hliam te enkawl tura damdawiin a kal a rawt erawh chuan Jingya chuan hliam te nau mai mai tiin band-aid belin a dam mai ang a ti zawk a. A pu in thil ei turin a lo nghak rei lutuk ange tiin hlim tak chuan haw a rawt zui nghal a, Shanian rilru leh lamah chuan Mingyu chu ni se nasa takin a che leh chiam awm si a tih te chu a ngaihtuah vel mai mai a, in ang lo a ti hle. Pu Shanala chuan a tute nupa chu ramhmul damdawi lo hlui hluahin Nau an pai theih hma an in turin a lo lei sak a lo ni a, Jenia leh Jingya te chuan an hre hmel hle. Jingya pawhin rai thei lo pawh a ni lo a, bakah an la naupang bawk nen tiin Jenian pawhin a lo thlawp hle a. Damdawi tel lo a fa nei chu an tum hmasak phawt tur thu an sawi a, chuta an theih tak lo leh damdawi chu ei chauh zawk chu an intiam a, a pu chuan Inbum tir a tum lo hle a, a hnar hnuaiah eng emaw an ti ru a nih ngat chuan a rah chhuah tur chu chiang taka hrilh nawnin Shenian chu a melh no teh chiam lo. Jingya te nupa pawh an mut dawn chuan Shenian chuan chhuatah a mutna tur a phah leh mial mial a, a taksa rawl zia te Jingya chuan hriain Shenian chu khumah mu ve turin a sawm ta tawp a. Khum a lian tho bawk nen insi lo pawn an mu thei ang tiin Shania erawhin a lo duh ther te lo. Insum zawh loh mai a hlau chu thu hran Jingya nen an inzawmna buai tawh tak chu naute hmanga tih hrehawm belh leh chu a duh lo a, amah a hahdam taka mu zawk tura hrilhin bathroom lamah a kalsan zui. Jingya tum bara a thut lai chuan Shenian phone chu rawn riin Jingya chuan en mang hlei lo chuan a lo la a, Mingyu lo niin a dam loh thu leh a ngaih thu a rawn hrilh nghal pang. Jingya chuan ngeiawm tak hian Shenian an tih theih a neih loh thu leh doctor pan zawk tur a lo hrilhin Mingyu in Jingya a ni tih a hriat chuan a lawm lo hle a, engvang a lo chhang ve ringawt nge a ni tih rawn zawtin Jingya lah chuan a pasal phone a nia a thu thu tiin a dah ve hmak. Phone a dah fel chiah tiin Shen Yan a lo lut ve bawk a. Jingya chuan a thik dun em avang chuan Shen Yan chu rum taka melh leh te te in bathroom lamah a kal ve ta nghal. Jingya bathroom lama a mimal thil ho a lo buaipui lai chuan kawngka rawn inhawng thutin Shen Yan a rawn lang hlawl a, a phone a lo chhang em ni tih zawtin Jingya pawh chuan a chhan loin tunge chhang ang a lo ti ve hlar a. Mahse Shen Yan chuan thinrim tak hian chutiang thu pawimawh te engtin nge a zep theih tih zawtin Mingyu pi boral thu a hrilh a. A hma lawk pawn mi nunna chhana buai em em a nih avang khan mi tha tak anga a ngaih thu leh mahse tuna erawh pawisak nei lo takin a che leh a, a hriatthiam loh takzet thu hrilhin Shen Yan chu a thinrim em em a. Jingya chuan bah tak hian chutiang a hriat loh thu leh a pi a boral tih pawh a sawi loh thu hrilhin mahse Shen Yan chuan a awih tawh lo. Thinrim takin a chhuahsan ta nghal a, Jingya pawhin hrehawm ti tak hian zankhuain a lo haw leh dawn lo tih hriain tap lo turin a insum hle. A tukah Jingya school a kal leh erawh chuan buaina lian tak a tawk a, an zirtirtupa rawn kalin a hmani lama Peter chanpui a nei em tih a rawn zawt a, Jingya pawhin tha tak a lo chhangin an zirtirtu erawh a thinrim hle a. Kha Peter kha a boral thu hrilhin engvanga lo buaipui ve ngawt nge a nih tih a zawt zui. Medical certificate pawh la nei loin damlo a lo khawih ve chu a thinrim hle a. Jingya chuan thi mai turin a dah tawp thei lo tiin doctor a nihna ah midang nunna chhan chu a kutah a awm ngei a ni tiin a ngai ve tlat a. An zirtirtu erawh chuan amah vanga school in khinna an tawh thu a hrilh ta piap piap a. Jingya chang ni lo school thleng chuan an rawn khing a lo ni a. Jingya chuan a ti lo a nih chuan kha Peter nunna kha a tawp thei dawn tih a hriat vang chauh pui a nih thu hrilhin mahse an ngaithiam thei chuang lo. School atang chuan suspend a tawk ta hial a, a classmate te lah amah lo er ngang ngang tu an ni bawk nen an nuihzat ru hlawm hle. Rilru na taka school a chhuahsan lai chuan school kawt maiah nutling pahnihin lo nghakin an hmuh rual rual chuan an thlai hnah ken ten an rawn vawm a, amah vanga an nu an chan thu sawiin kut an rawn thlak ta chiam a. School naupang pahnih chuan rawn hmuhin pakhat chuan rawn puih tum mahse pakhat zawk chuan Jingya thil tih te chu lo hrilhin an haw ve leh ta em em zawk a, nutling pahnih lahin an theih tawpin tual charah an rawn sawi sa ta mai si. Chutah nutling pakhat zawkin a thil ken lian tak a vuak a tum lai tak chuan Shen Yan chu rawn langin duh tawk turin a rawn au ta thawt a. Nutling pahnih te pawh chuan an zah ve ta deuh aniang. Jingya hnenah chuan a tawpna a la nei loh thu hrilhin an kalsan ta nghal. Shen Yan chuan Jingya chu dim tak a rawn kai thoin Jingya chuan tap lek lek hian hruai haw turin a rawn hrilh a. Shen Yan pawhin ngawi rengin motor a panpui zui. Mahse motor an thlen hma deuh chuan Shen Yan chuan dinpui lehin a hmania a Peter chanpui kha a thi tiraw tiin a zawt ta chiah a. Jingya pawhin tha taka lo chhangin Shen Yan chuan Mingyu pi a nih thu a lo hrilh ta mai. Chutah a hmain Mingyu nen an inzawmna chu a hre tawh em tih zawtin Jingya pawhin rilru hreawm tawh lamah a pasalin a hmei pi thihna thu buaiah amah a ringhlel tih a hrethiam nghal a. Ngeiawm tak hian ni ta se enge lo tiin eng thil nge an duh tih a zawt ta hmiah. Shen Yan chuan chutiang vang mai maia Mingyu pi boral chu a ngaithiam lo hle a. Mingyu enkawltu ber a nih thu te hrilhin a natpui hmel hle niin Jingya chuan a hmu. Thinrim tak hian a ni lo pawh ti se a awih dawn em ni a lo ti ve thung a. Shen Yan hnenah chuan eng pawh sawi se a awih a rin chuan loh thu a sawi a. Ani chuan doctor a nih angin a ti tur a tih ve mai thu hrilhin chu chu a nu tih dan leh a zirtir dan a nih thu rilru na takin a hrilh ve bawk a. Shen Yan bawk chuan boruak tih pun lun aiin Mingyu leh a chhungte lakah ngaihdam dil mai tura hrilhin Jingya erawhin ngaihdam a dil a nih chuan thil a tisual tih a pawm tihna a ni dawn a, a tisual miau lo avang chuan inkhina a lawyer ten thu dik tak an hai chhuah theih ngei a beisei a, a nih loh tak leh a tawrh tur ang tuar mai turin a inpeih. Shen Yan rilru erawh a buai hle a, A secretary nen thil then dan zawng zawngah lawyer lo be vek tawhin Jingya tan chuan dinhmun tha channa chance a chhe hle tih a hria a, chuvanga a chungah engmah a thlen loh nan ngaihdam dil tura nawr lui a ni. A assistant hnenah erawh khalai hmuna awm ve ho thu hretu tur zawng turin a rukin a hrilh thung a, Shenian chuan a rilru dik tak thupin Shen chhungkaw hming hliau theihna a nih thu hrilhin chuvanga ngaihdam dil zawk mai tur chuan a hrilh leh. Jingya chuan mittui luang zawih zawih hian Shen chhungkaw laka inrawlh a duh tawh loh thu a sawi ta hmak mai. Amah zawk chu a hma pawha inthen rawttu zawk kha a ni bawk a tiin inthen a duh thu chu a sawi ve ta nghal a. Shenian chuan eng thil mawi sawi tiin a ban pahnih a chelhin a sawi nawk a. Jingya chuan Shen hming chhiat lohna tur a nih chuan a then mai tur thu hrilhin a lawm tawh em tih a zawt a. A duh a nih phawt chuan Su Mingyu pawh chuan case file rawh se tiin a nih nih ni turin a inpeih hle. Shenian chuan thu lawi lo mai mai sawi lo tura hrilhin motor ah chuan a nawr lut nawk nawk a. Mingyu pi an vuina hmun lamah an kal tur thu hrilhin tha taka awm turin a ngen a, ngaihdam pawh dil turin a hrilh bawk. Jingya chuan ngaihdam a dil a nih chuan naktukah amah then tura intiam ve turin a ti thung a. Shenian chuan inseh ruh nghal tawlh tawlhin motor steering pawh a hum nghet tawh hle. Mahse duhthlan tur dang a nei chuang si lo a, aw tiin a chhang ve ta tawp. Mingyu pi vuina hmun an va thlen chuan Shenian chuan Jingya ngaihdam dilna chu pawmsak ngei turin a ngen hmasa a. Mingyu chuan Jingya chu rawn hmachhawn zuiin engtin nge hetiang hian midang chungah a khawsak thei tih zawtin a haw viau a nih chuan a chungah zawk phuba la mai turin rilru nat hmel tak chuan a rawn ti leh a. Jingya thinrimna a kai tho leh zak. A pi thihna a finfiahna pawh zawn hmuh hma hauhin a chhungten lep awmna hmun a kal a, amah an rawn khawih dan te chu sawi ve phiar phiarin a duh chuan dan hmaah ngei chuan khing turin a hrilh a, ani pawhin kut an rawn thlak ringawt vanga a khin ve tur thu sawiin Shenian chuan rawn khap tum viau mah se a kap hneh ngang lo. Jingya chuan thla la kualin a pasal nen an invawn tlat lai te pawh chu a la tel a, an nupa inthen phahna ngei pawh chu a lawyer te kal tlangin bumtu chuan a thil tih man a hmuh ngei tur thu hrilhin a thinrimna chu a alh chhuak a ni ber. Chutah Mingyu ka zen mipa chuan a phone chu rawn paihthlak sak pawpin a pi kuang awmna lamah a duh lo chung Jingya chu pawt pheiin ngaihdam dil turin a hrilh a. Jingya duh lo lo tang ve chu thinrim tak hian hnek a tum ta mai a, Shenian zawk chuan a kut chu lo man sak chawtin hmeichhe kut tlak ching mipa chu a ngaina hauh lo. Jingya chu kaiin a chhuahpui ta hmak a, Mingyu leh a chhungte erawh chuan a mipa kawp lai hausa tak tia an sawi kha a ni lawm ni tih te, mahse nupui nei lai a ni bawk si tiin an sawi duh hle a. Mingyu erawhin eng pawh thleng se hren chhungkaw mau nih ngei chu a tum a, an hausakna chu a duh ber a ni tih pawh a sawi chiang nghal vek. Shenian chuan Jingya chu pawn lamah chuan kai dawr dawrin Jingya duh lo chu a lo tal chhuak ve thung a, Shenian chuan khawiah nge a kal dawn tih zawtin An nupa chuan a tuk lawkah an inthen tawh dawn avangin a kalna tur hrilh diak diak turin a tan engmah a nih tawh loh thu chu a lo hrilh ve thung a, a mit a natna te chu a thup thei meuh lo. Chenian erawhin ngaihdam dil loin thil dang a thlen tir zawk a, inthen chu ngaihtuah buai lo turin a lo hrilh ve hmak a, an in lamah a hruai haw ta zawk. In an thlen hnu chuan Mingyu nutei te ho sawisakna a hliam vel te chu dim taka damdawi hnawihsakin a enkawl tha hle a. Jingya chuan engvanga ti nge a ni tih lo zawtin a thil tawn chu a phu tawk chiah a ti zawk lo em ni a lo ti ve thung a. Hrenian erawhin eng pawh thleng se a nupui a la nih thu hrilhin tumahin a zahawmna an rah be sak leh an tih duh dah a phal loh thu chu a hrilh ve thung a. A mitmengah chuan a thusawiah a chianzia Jingya pawhin a hmu thei. Mahse amah tihhriawmtu ber erawh a pasal nat tir phal lotu ngei chu a ni bawk si. Chutah chutiang hliamte nen chuan Ina an haw thei loh thu hrilhin a pu in a hmuh phei chuan thil tha lo zawk thlen a hlauhawm thu a hrilh a. Jingya chuan a rilru te te chuan a thil tih chu a pu vang chauh a tihah ngaiin a rilru chuan Shenian chu a la ring thei lo. Mahse tha tak chuan amah zawkin a pu chu biain chhuan lam thiam taka siamin an in lamah an riah tur thu a hrilh a. A pu pawhin Jingya thu chu a lo pawm leh nghal thlap a, a ti hrehawm a nih vaih chuan hrilh nghal turin a ti bawk. Jingya rilṭam avang chuan Shenian chuan thiam leh thiam lo a eitur siam sakin a kut te chu a ti kang sen hlar a. Tinge midang a tihtir mai lo tih lo zawtin an hnathawk te chu a chhawr tawh loh thu a lo hrilh ta mai. Inah chuan an pahnih chauh a an awm thu hrilhin U Juifeni chanchin dang a hre leh a nih chuan amah Jingya hrilh ngei a nih tawh hmel thu pawh a sawi lawk ta vek leh nghal a. Jingya erawhin an hnathawk te chu a khawngaih em avangin Shenian chu a hau titih a. An nun innghahna ve tak tak a nih hlawm avangin chutia an han thlawn hmak mai chu a ngaithiam lo a ni. Su Mingyu lah chuan rawn call zuiin Shenian chuan hmun danga be turin a kalsan ta nghal a. Jingya chu na vawng vawngin amah chelh tlat chung siin Mingyu a thlah chuang si lo. A nu khan hria se a neih tir kher angem tih te ngaihtuahin tap lo turin a insum nasa hle a, a nu a ngaih ber chu mal a ni. Mingyu leh Shenian inbia pawh Mingyu chuan a nutei leh a cousin te haw lam chu misual rualin an beih thu hrilhin Jingya in phuba a rawn la a nih a rin thu te sawiin a rawn mang ang hle a. Shenian chuan Jingya ni loin ama tihtir a nih thu a lo sawi a. Mingyu chu a chhawng hle a, a chhungte an nih thu hrilhin engtin nge chutiang a tihtir thei tih a zawt zui. Shenian chuan chiang takin kut an thlak kha a nupui a nih thu chhuang takin a hrilh a, a tul hunah zirtirna pe thei tur pawh amah chauh a nih thu hrilhin a nutei te zawk kha an phu ang ngeiin zirtirna a pek ve hlak thu chu a lo sawi ta mai a. Mengyu chuan hreawm tih hmel tak hian a nupui a, a nih chuan kei ve hi tiin a neih zawng zawng a thianghlimna thlenga a hlan thu a hrilh ve thung a. Hrenian erawhin inbengdai tura lo hrilh duh lekin a pi vuina lamah pawh a assistant pui tura a tirh tur thu hrilhin an inbiakna chu a ti tawp zui. Mengyu erawh a lungawi lo hle a, kum hnih chhung an inneih lai pawha a thinlung neihsak thei hauh si lo. Tunah amah a neih dawn veleh rawn tibuai lehtu Jingya chu haw hlein a hmingthatna chu tihchhiat vek a tum a. Hrenia nen an inzawmna pawh tihtawp sak a tum ru hle. A tawkah chuan Jingya chu a nu thlanah kalin thinlung na em em chuan va inbun ruakin a harsatna te chu a hrilh a, a chau ve takzet tawh tih te sawiin tih theih engmah a nei si lo nen a nu chu a ngaiin hnem turin a duh hle a. A pa te lahin an ngaihtuah der si lo. Shenian phei chuan Missis Shen nihna bak pek theih a nei loh thu chiang taka a lo hrilh tawh ngei te kha ngaihtuah kirin a tap zawih zawih a. La dam ve ni se a neih tir kher angem tih te zawtin a then tawh mai dawn em ni a ti a. A thlan lung hmaah chuan lungchhe em emin a chap a, chulai tak chuan a thiannu Kingking chuan rawn biahin internet lama a chanchin dar vak chungchang chu a rawn zawt ve a, Jingya lahin engmah a lo hre ve si lo. Rang taka phone dahin internet lam chu a en ve nghal a, an school hming hmer meuh chuan chhe taka rawn puhin doctor tha pawh chher chhuak thei lo tihdam aia Mi nunna lak thiam zawk an nih thu te post lo awmin comment tu pawh a ngah hle a, chhe tak tak a rawn sawi nghal bawng bawngin Jingya hmingchhiatna chu a darh zau ta hle a, chutah school lam atanga call dawngin a hremna tur an tihfel tawh thu hrilhin hun rei zawk an la suspend dawn tiin an rawn hrilh a, Jingya chuan a boruak tawn tawh sa pawh a harsat tawh tehlul nen Tunah a aia nasa in a thiam loh ni miah lo ah nasa takin a hming chhe leh si a, tih ber tur pawh a hre lo. A nu chu ko in a rum vawng vawng a, a theih tawh loh thu a au chhuah pui ta hial. Ruah sur chu deuh in huh hnap in in a thleng a, inthenna lehkha a lak ah chuan mittui luang zawih zawih a a hming sign zui in. Shen Yan pawh a lungawi tawh ngei a beisei a, chutah a call zui ta nghal. Shen Yan chu office lamah an meeting nei tur chungchang a assistant chuan a lo hrilh mek a, a phone chu rawn rihin Jingya a ni tih a hmuh chuan a la vat. Jingya chuan haw lawk tura hrilhin thil sawipui tur a neih thu chu a rawn sawi a. Shenian chuan phone kal tlang a sawi mai tur chuan ti mah se, tap hlawp hlawp chunga haw tura a rawn ngen ngawih ngawih takah chuan eng nge maw tak a thleng a ni tih hrethiamin a assistant hnenah a haw lawk tur thu hrilhin rang takin in lam a pan ta nghal. In a thlen chuan Jengya ngui taka lo thu chu hmuhin engvanga haw tura ti nge a nih tih chu a zawt ta nghal a, internet lama thil darh vang kha em ni tiin Jengya in nghet taka lehkha a ken chu a hmu nghal chat bawk a. Chutah Jengya chu rawn hawi chhuakin chiang taka Shenyan chu melh chung chuan Inthen ang a rawn ti ta mai a, Shenyan chu a thawng hle. Jenia chuan hrehawm ti tak chung chuan Shenian chu melhin a kaltir tawh tur thu a hrilh a, Shenian chu a hrilh haiin sawi mai tur pawh a hre lo. Jenia rilru nat hmel taka mittui luang chu melh run pah chuan eng nge sawi awmzia a zawt thei hram a, Jenia chuan a duh dan ang ngeia a kaltir tawh tur thu hrilhin an inthen hran avang chuan midang pawh an hlim zawk ang a, A tan pawh a nun hrem hmun ang mai chu a reh thei a beisei a, mahse Shenian chuan then a tum lo thu a lo sawi hmak. Jingyo chu a rilru nat hmel hle a, dik tak chuan Shenian kianga awm te chu a duh ve lutuk, mahse an inkar chu hriatthiam phak bak a nih tawh miau avangin a tuar peih tawh bik lo a ni. Enge a laka chang a la duh fo? Eng fakau nge a tihsual a, hetiang taka hrehawma an siam chhan zawtin a chap zawih zawih a, chutah a thi dang zui leh ta nghal. Shenian chuan a thiam ang ang a buaipui nghalin sofa ah chuan a mut tir a, a pangte chu depin a lo sa hle tih a hriat chuan an chhungkaw doctor chu rang takin a ko a, a lo thlen hma te chuan Aman a theih ang ang leh thiam ang ang a lo buaipuiin a ngaihtuah zia chu hai rual a ni lo. Doctor pawh a lo thleng thuai a, damdawi te chuan jection in in enkawl tha tura a chah hnuah a kalsan mai a, Chenian chuan Jingya a buaipuina lama a thil hnawk vel a dah fel dawn chuan vawt a tih thu rawn sawi chhuakin amah chu a harh hauh lo thung a, Chenian kutah chuan vai ruai hian a rawn dawm bawk a. Shenian pawh chuan a ngaihtuah em avang chuan kalsan phal loin a kiangah chuan rem leh rem lo chuan a mutpui ve ta ringawt bawk. Jingya a rawn harh meuh chuan amah kawh a Shenian lo mu reng chu hmuhin a thlakhlelh em em thin, a pasal ngei a ni bawk nen chutianga dam chhung awm theih chu a duhthusam a ni a, nuam ti taka Shenian hmai vel a lo en lai chuan Shenian chu a rawn che ṭawlh ṭawlh a. Rang taka Jingyo pawh muhil der zuiin Shenian rawn harh pawh chuan Jingyo chu tui taka mu ah ngaiin a nupui chu a hma angin a haw bur tawh lo tih a lang chiang hle. A phone chu rawn ri zuiin Jingya tih harh hlau fe chuan a la a, be tur chuan a kalsawn ta deuh a. Mingyo lo ni. A taksa nawm loh thu leh a pi a mumangah a hmuh thu te rawn sawiin a rawn thla bar hle a, Shenian chu awmpui turin a rawn ngen tuau mai e. Shenian chuan tunah chuan a hman rih loh thu in a lo hnial ve bawk a, Mingyu in a nawr luih deuh takah phei chuan doctor hmu zawk tura hrilhin phone chu a dah hmak a, company lam atanga call a dawn leh takah chuan rang takin a kal ta zawk. Jingya erawh chuan Mingyu a pan leh ngeiah ngaiin a lungawi lo hle a, mahse tih theih a nei bawk si lo. Shenian khan a then loh tur thu chiang taka a sawi bakah an inthenna lehkha te kha bawlhhlawh bawmah pawt thlerin a lo paih vek bawk a, chutah in enkawltu atan Shanianan a lak leh tak nutling chu rawn kalin a awm a nuam lo tih a lo hriat thu te, eitur tui tak tak a lo siamsak dawn em ni tih te zawtin Jingya pawh chuan a lo hriat ṭhen tak a ni bawk nen a ngaina hle. An in enkawl tunu kal hnu chuan King King chuan Jingya chu rawn call-in chanchin a hre tawh em a rawn zawt a, mahse Jingya chuan Chutiang thuthang hriat tur awma a hriat vak loh thu hrilhin a thiannu chuan internet lam en nghal turin a rawn hrilh a, Jingyo pawh rang taka lut nghalin An university professor khami nia awm ve khan a chetla dan video a lo lak te chu mipui hmuh tura lo pho chhuakin Jengya lam rawn changin Peter chhan a tumna lama a chet danah chuan dik lo pakhat mah a awm loh thu leh doctor tih tur dik taka hlen chhuah thu a rawn sawi ve a, a chet danah chuan tihsual pakhat mah a awm lo tih chu a sawi chiang ngam hle bawk. Professor Jiang mai ni lo, a thusawi lo hre ve tu mi tam tak te chu Jingya lamah chuan an chang ta vek a, dik lo taka be tawhna hrang hrang te pawh rawn sawi chhuakin a tuartu zawk a ni tih te an hriat phei chuan khawngaiha amah lo chhan em em te a hmu nual bawk a, tunah chuan hlim takin a nui ve thei ta bawk. Kingking chuan a lawm nan pawn lamah thil ei chhuahpuia sawm zuiin Jingya pawh chuan mahnia Shenian te pahnih vang mai maia hrehawm taka awm ai chuan amah tha taka in enkawl chu a duh ve ta zawk a. Sheniana'n lawmpuina a rawn thawn ve miah lo te chuan a ruk tak chuan a tih tauh tir bur bur mai. Shenian te awmna lam office lamah erawh a secretary chuan Jingya dikna hai lang tura tha nasa taka a thawh dan te chu a nupui chu hrilh ve ngei turin a lo rawn a, mahse Shenian erawhin buaina ber an ching fel tawh bawk a, chul a lo ti hran lo. Mingyu chuan a kha tawkin rawn biak a tum sek bawk a, Shenian erawhin a call chu a chhansak duh hauh lo thung. Insiam thuak thuakin Jengya pawh chuan an in chu a chhuahsan a, public transport hman tuma a kal lai chuan Professor Jiang nen chuan an intawng fuh hle a. Ani pawh a motor atanga rawn chhuakin Jengya ngei a ni tih a hriat chuan lawm hmel tak hian a rawn be zui a. Jengya ngei pawh chuan mipui hmaa a dikna te a rawn puanzar sak bawk nen a hmu thei chu a hlimin lawmthu a hrilh mawlh mawlh bawk. Professor Jiang zawk chuan a thil tih kha tha a tih thu sawiin a fak ve hle zawk a. Jingya chuan an zir ang ngeia a tih thu lo sawi ve bawkin an hlim dun hle. A kalna tur te zawtin thlah a tum a, Jingya chuan lo hnial ve deuh mah se a hnial hneh ta chuang lo. An piah lawk atangin Shanyan chuan a motor chhung atang chuan thik hmel zetin a lo thlir ve reng a. Jingya midang bula chutiang taka a nui nasa bik te chu a thinrim chun mai. Motor lama an inhruai lut tur a hmuh phei chuan a insum thei ngang lo a, car atanga chhuakin Jingya midang motor a chuang tur chu a luh hmain a va dang ta chawt a. Jingya pawh chuan Shenian tun ang huna a hmuh chu a lo phu ve zawk mai e. Shenian chuan motor atang chuan a pawt sawn nghal bawk a. Jingya chu lo tang ve hle mah se Shenian chuan thin ur ru tak chung chuan inthenna pawh an la tihfel hma hauh a, mipa dang hmu leh nghal theiah pawhin a dem hle a. Jingya hruai sawn mai a tum chu Professor Jiang chuan lo dang ve thungin Shen Yan chuan a ngaithei thak lo. Lo inrawlh buai lo tura hrilhin Jingya kawngah intineitu taka kua chung chuan a nupui a nih thu a hrilh ta hmiah a, a hruaisawn zui ta nghal. Shen Yan-a motor bul an thlen chuan Shen Yan chuan engtik atangin nge anni pahnih chu an lo inhriat, engtia thui nge an kal tawh tih chu zawt hmuk hmukin Jingya chuan Professor Jiang chu lar leh Khawthlang lamah pawh mi zah kai tak a nih thu hrilhin chutia a rawn chet dan mawi lo tak avang chuan Jingya chu a lungawi lo hle a. Mahse Shenian chuan amah chu em ni a ui rehsanna pa kha tih zawt letin Jingya chuan thinrim takin a nih loh thu a lo sawi a. Shenian rilruah chuan a ni a ni lo a nih chuan tu midang nge ni ang tih zawhna a piang zui nghal. Jingya chuan chap chiau hian enge a tihsual a, chuti taka a tihbuai tih zawtin hun hrehawm tak a pal tlang a, ani chuan hmeichhe dang bulah a kalsan a, tunah a dikna an hai chhuak a, amah puitu ber lakah mawi lo takin a rawn che zui leh a tiin a inhnit hlawp hlawp a. Shenian pawh chu a inthiam lo ve leh hnuhnawh a, a mittui hrukna tur a rawmawl chu lo pein Jingya pawh chuan lo la sawkin a mittui chu a hruk hrep hnuah a hnap te chu rawmawlah chuan a hnit leh kher a, Shenian chu a pe let leh kher bawk. Shenian lah chuan ngawi rengin a lo la ve mai bawk a. Khawnge kal dawn tih zawt zuiin Jingya chuan pawr tak mai hian Hot Pot Restaurant ah lo ti hlarin, Chu lam pan chuan an kal dun leh ta nghal. Hot Pot Restaurant an thlen hnu pawh chuan King King chu a lo la thleng mai thei lo a, Jingya chuan taxi in King King lah chuan hna hmanhmawh thlak an nei leh dawn si vangin a lo kal thei lo tur thu chu a lo sawi leh daih a, a rawn inthiam lo hle bawk. Jingya chuan Shenyan nen chiah awm dun chu nuam ti chiah lo mah se sawi theih a nei si lo. Shenyan lah chuan hawi kual pah a insiam tha sek chung chuan Nakinah chuan thil hrisel lam chauh ei tawh turin an hrilh ngawt a. Jingya chuan chulai hmun chu a ngaina lo a nih chuan a haw theih reng thu hrilhin Shenian chuan ngawi rengin eitur chu a ei zui ta daih a. A thil ei tum lah chu hmarcha telna niin hmarcha allergy nei a ni bawk nen a ei chi rual a ni lo. Jingya pawh chuan thinrim tak a rawn hau nghalin Shenian erawhin a ei lo a nih chuan an haw dawn em ni a lo ti khauh a, Jingya chuan haw a la duh si lo. Haw a duh hma pakhat lah chuan ei tumin a hlauhawm lo ang a ti zel si. Jingya chuan Shenian chu thinrim khum bur bur mah se a rilru peng thenkhatin a la ngaihtuah em avang chuan tih danglam a awmin a hawpui leh ta nge nge. In an thlen meuh chuan a tlai tawh hle a, Shanian pawh a hmarcha eina avang chuan a kut te chu bo thluah tawhin rang takin Jingya chuan damdawi ngaihtuah sak nghal a tum a, mahse Shanian zawk chuan amah pawh a dam tha lo nen hetiang mai mai tiin thutkhawmna hmunah chuan a thutpui rih ta zawk a, Professor Jiang-ah bawk lut lehin Jingya chuan nin hmel takin an Professor za em em chauh a nih thu a lo hrilh nawn leh a. Shanian chuan ngun taka Jingya chu melhin a hlimna tur a pan theih nan a kaltir tawh mai dawn em ni ang tih zawtin Jingya chuan an inzawmna chungchanga thutlukna siam tur chu amah alawm a lo ti ve hmak a. Shanian pawhin a hria chu a lawmthu lo hrilhin engtik nia emaw a kaltir a nih chuan a dam chhunga hun a hmanpui tur chu a thlanpui dawn thu hrilh leh hramin Amah erawh chu kha Professor Jiang intipa nen erawh an inmil dawn loh thu chu a hrilh khauh a, Jingya chu a pawr hle tawh. Shenian chuan a thik vang tih lam reng a ngaihtuah thleng pha tawh lo. Thinrim tak chuan engvangin nge a thlan sak ringawt ang? A pa pawh a ni lo, lo sawi ve theihna dan a nei lo tiin a pawr hle a. Shenian erawh chuan mipa dang kianga a awm tur a ngaihtuah ringawt pawhin a taka thleng turin A duh lo hul hual a, nun zalen tak nei thei a nih laia inneihna in a phuar ta mai chu a hriatthiam loh thu te sawiin Jingya pawhin ngawi rengin a lo en ve ta reng a. Chutah Shenian bawk chuan hun tlem te pe tura ngenin an inneihna chu pawm thiam thuai a inbeisei tlat a. Jingya pawh chuan a pasal a nih miau vangin a che dan chu mak hle mahse a lo hnar phal bik lo. Infawp tura an inhnaihchilh hle tawh hnu chuan Shania'n phone chu rawn rihin a assistant a lo ni. Miss Mingyu chuan depression nasa tak a neih thu hrilhin a dinhmun a tha lo hle tih te a rawn sawi nghal mawlh mawlh a. Shania'n pawh chuan eng emaw a chungah a thleng mai ang tih hlauhin rang tak leh nuam ti lo tak chung chuan Jingya chu a kalsan leh ta zawk. Jengya chu rilru na taka Shenian liamna lam chu enin second rei vak lo liam ta a, insiam rem theih nana hun tlem te diltu kha second rei lo te chhungin hmeichhe dang a pansan leh chu a ni si a, nat lohna chi reng a ni lo. Shenian Mengyu chenna hmun a va thlen chuan chemte nen awmin a lo inzai lo chauh tawh a, rang taka laksak nghalin eng thil nge tih a tum a zawt zui nghal. A hlauhthawn hmel hle bawk. Mingela chuan amah leh a nupui laka a chhungte khawsak dan avang khan hrehawm a tih thu lo hrilh ve in Shenian rilru hneh tum chuan a ruai ang mai chuan lem a chang der zui a. Shenia hnenah chuan a nei zawng zawng a pek hnuah a hmangaih tawh loh mai a hlauhzia te sawiin a mittui te chu a ti tla vel a. Lem chang thiam tak a ni. Shenian lah mipa rilru chhe lo tak a lo ni bawk nen, Mingyu thianghlimna laksak tu ah inngaiin inthiam lohna nen mawhphurhna la ngei tur a nih thu chu a lo sawi ve bawk a. Mingyu in nuam tih loh hmel taka a nupui nen an inkar chungchang vel a zawh pawh chuan engkim a chinfel tur thu chu a la hrilh fan a. Mahse, Mingyu in a khawih a a kuah te chuan nuam tihna leh hlimna reng a nei chuang der si lo. Mingyu kiangah chuan a laka mawhphurhna la tu tur a nih vang chauh a awm ve niin a lang ber a, lehlamah Mingyu lah chuan a thangah a awk ta chiah a. A hmuh loh lamah a awle hmel chhuahin a hlim hmel kher mai a, Shenyan chuan doctor tha tak amah enkawl thei tur an zawn tur thu te pawh a hrilh tel bawk. Hun a kal leh deuh a, news lamah chuan Shenyan leh Mengyu te inkai chunga damdawiin an kal tur chuan news a luah hneh hle a, Shenyan nupui neih media lamin an lo hre lo bawk nen inngaizawngah rawn puh tluin Shenyan er ve em em tu U Ju Feni te nufa chuan news chungchang chu pu ber pawh an lo hmuh vat a. Pu Hrena pawh chutiang news vel a hmuh takah chuan a thinrim sen tul mai. Rang takin a tupa te nupa ko tur chuan a hrilh zui a. Hrenian te an rawn thlen chuan thinrim hmai sen nen a tupa chu a lo tawng nghal a. Jingya takngial pawh a ngawi reng. Amah vanga a hriselna lam pawhin a tuar zia U Ju Feni chuan lo hrilhin Hrenian pawhin nuam a tih hmel vak lo. Tiangi chu a tuk lam atanga company a thawk ve tur leh tha taka lo enkawl tura a hrilh leh hnu chuan a pu nen chauh chuan a falin an inbe zui a. Pu Hrena chuan a rinna tichhetu a nih thu sawiin Jingya that zawk nen tiin a tir atangin an inneihna mipui hmaah an puang chhuak lo a, chu chu a ni inremchanga hmanga ngaihzawng nei kualah ngai berin Jingya tinatu a nih thu thinrim takin a hrilh ta phiar phiar mai. A thinrim em avang chuan a awmna rawn awmin a dawm leh vang vang thin a, rang taka a hmeichhe kawp chu then nghal tura hrilhin a ni lo a nih chuan a hma lak dan turah dem thei a nih loh thu a vauin Zhenian pawhin sawi thei a nei lo. Jingya nen haw tuma kawngka lam an pan lai chuan Zhenian chuan a pu thil hriat theih dan em em ah chuan Jingya chuan hek thinah ngaiin a lungawi lo hle a, Jingya lahin chutianga dawt a inpuh ringawt chu a lo pawr ve hle. A pu chuan an kal tur chu rawn au lehin Zhenian chu Kha hmeichhia kha a kal tir lo a nih chuan Jingya zawk chu hruai kir leh mai a duh thu hrilhin amah a haw turin Shenyan chu a hrilh zui a. Jingya hreawm taka awm tir ai chuan a kianga awm ri turin a chelh leh ta zawk. U Juifeni te nufa pawh anmahni tawkah an lawmin an thluak an lo la hmang nasa hle a. Pu Shena ro chu an khawm ngei theih nan Shenian chu kawng tinrenga bei thei turin an inral ring reng a, an thil tih pawh chu tha an inti hle. Jingya erawh an rilru a hruai peng hle a, a pu in a duhsak em em si a. A tuk lamah chuan chaw an ei lai te chuan a pu chuan Jingya chu a ngaihtuah hle a, a school kalna tur pawh driver a ngaihtuah sak vek tur thu hrilhin Jingya chuan lo hnial ve mah se A pu chuan a ti lui deuh tlat a, chutah Tiangi zawk chu rawn inrawlhin a hna kalna lam nen a in an avangin a hruai pah theih thu leh a ban pawn a hruai hman tur thu lo sawiin a pu pawn tha a lo ti hle a. A tupa rilru a Jingya hmangaihna avanga khawhar tak rilru hneh a a hmanrua atana hman a tumna reng a hre phak der bawk si lo. Jingya pawhin Tiangi sualna a hre hran lo bawk a, Pu Hrina tupa ve tho tiin a ngaina ve nghal hle. Tiangi office a thlen chuan kawtah hmeichhe pakhatin a lo nghak reng a, a hmuh chuan a lo ko vat. A nu leh pa be tura an intiam thu te rawn sawiin Tiangi erawh chuan hmuh a lo chak vak lem lo. Hmeichhia erawhin an hun lo hman tawh dan nen midang laka inhuam tang theiah a inngai lo a, Tiangi erawh chuan an pahnih hun hman te lek lek damlai par chen satliah ang lekah ngaiin amah tibuai tawh lo tura hrilhin a luhsan ta daih a, hmeichhia chu thinrim hlein zui tum ve mah se guard ho chuan an lo dang tlat si a. Tiangi chuan midang a kawpsanah ngaiin hriatchhuah a phuba lak ngei a tum bawk. Nilenga office a thut mai mai hnu chuan Jingya lam tur chuan kal leh mai a tum a, Shanian assistant chuan file thenkhat chu a enfiah ngei ngei a ngaih thu leh a tuka meeting na a mi tur a nih thu sawiin hna chu thawk rih turin lo hrilh mah se Shanian hnenah A nupui a lam tur thu lo hrilh mai tur a tiin a kal lui ta tho a. Shanian pawhin Tiangian a nupui a lam dawn tih a hriat chuan a chhuah hun zawtin rang takin a tlan chhuak ve nghal. School kawtah chuan Tiangi chuan Jingya chu lo nghak ranin a bial nuhlui pawh chuan a piah deuh atang chuan a nula kawp chu tunge tih hriat tumin a lo en thla ve reng a. Chutah Jingya nen a han hmuh dun chiah chuan a thinrim hle. Lehlama motor dang atangin Shenyan pawhin a lo en ve reng a, a thinrimin a awmdan pawh chu a hrethiam lo. U Ju Fenin an chanchin a hre thei em em pawh kha Jingya lo hrilh vekah ngaiin inzawmna an lo nei ru reng niin a hmu a, a phone chu phawrhin Jingya chu a be zui nghal a. Khawiah nge awm, tu nen nge tih te chu a zawt chik hle a, Jingya pawhin chutiang taka a awm dan chu a hma a tih ngai lo a nih vangin mak a lo ti hle a, tawi te a chhang lekin a dah zui daih leh nghal. Shenian chu rilru buai hmel taka a motor a thuin Jingya te school lam atang chuan call dawngin fund a pe nasa bawk a, a tuk lama Jingya chawimawina hun an hman turah an chief guest turin an sawm hi a lo ni a, a hnial hauh lo bawk. Jingya chu an university-ah chuan chawimawina buatsaihin zam takin stage-ah chuan a rawn chhuak a, zam lo tura a infuih ve sauh sauh laiin a hma thut phahah a pasal lo thu ve reng a hmuh chuan a meng kawk mai. Chumi hnuah a pasal chu engvanga lo kal ve nge tih a ngaihtuah laiin host chuan an guest Shenyan chu ko chhuakin an university tan a thil tihsak te chu a rawn sawi a. Jingya chu lawmman hlan tura tiin an nupa chuan an inhlan fel a, thla te pawh la dun vein an inneih ni kum hnih liam ta a an lak bak thla an la dun leh ta miah lo tih Jingya chuan hre karin chutia an ding dun leh thei chu a lawm hle a. Programme an hman zawh hnu chuan mi pawimawh ho deuh chuan Shenian chu titi puina hmun dangah neiin chumi hmunah chuan Jingya pawh sawm vein Shenianan principal leh mi dangin an be tha lutuk te chu a ning hle a, intur dawmpui tura an hrilh chuan Jingya chuan tiang lam a intheih vak loh thu in lo hnial mah se Shenian tih lungawi loh hlau takin an principal chuan in turin a hrilh a, Shenian chu lo inrawlh vatin Zu a in thei lo a nih chuan nawr lui lo turin a lo ti ve thuai a. Chutah an zinga pakhat chuan Shenian chu nupui nei tawh tih hre hlei lo chuan hmeichhia tihpui tur lo ngaihtuah tur thu te sawiin fiamthu deuh chuan an phul hlut a. Jingya chu an kianga awm ve reng a ni bawk nen a nupui awm ve reng laia chutiang te sawi tiin Shenian hlim ve viau te chuan A lung a ti awi lo zauh a, intur chu a tlak nghal pawp mai e. Chutah a la duh tawk mai lo, no danga mi pawh in zelin a tawpah phei chuan Shanian zawk chuan a lo dang ta hlauh a. Ni lo se chu a chahthlak nghal hmak theihna tur khawpa tam a in duh mai dawn niin a hriat vang a ni. Bakah a hma lawkin zu a in theih loh zia a lo sawi tawh bawk nen a ngaihtuah hle a. Chutah Jingya rest room lama a kal tur te chu ngaihtuah taka ding chhuakin midang chuan a chet dan chu mak an lo ti hle a, Shenian pawh insiam rem vatin a thutpui leh ta zawk. Jingya rest room atanga lo chhuak chuan Shenian lo ding reng chu a hmu nghal a, phu zawkin kal mai chu a tum a, Shenian chuan a lo dang let leh a ngaihtuah thu a hrilh pawh chuan Tumah an awm tawh lo thu leh an kal vek tawh thu hrilhin Jingya pawhin a nih te chuan a ni pawh a kal ve duh tho alawm a lo ti ve hmak a, a rui tawh hle bawk nen a meng phi chiai a, chu chu ngai thei loin a duh lo chung hruai haw tur chuan Shenian chuan a hruai chhuak ta nawk nawk. A motor bul an thlen chuan a haw duh loh thu sawiin motor kawngka chu a khar leh hmak a, a in pawh a nih ve tawh loh thu hrilhin a thinrim hle. Shenian chuan tih ngaihna hre lo leh thinrim bawk siin a melh ve a. Chutah Jingya chuan amah chu mi tenawm tak a nih thu sawiin an inneihna pawh mi bulah puan chhuah a duh lo a, Mingyu lakah pawh a ti ang tho chuan a ti ve thin em tih zawtin ui a sual tak a nih thu a hrilh a. Shenianan motor a a nawr luh luih dawn pawh chuan a kutah a lo sehsak chiam bawk. Ui a ang kher a, a tehkhin chu Shenian pawh a lungawi lo hle a, a duh duh dana awm tura hrilhin motor-ah chuan a luhsan hmak a, a tlan chhuak zui. Jingya chu kawngah chuan a mu zui tawp leh nghal. Shenian-a assistant chuan khawlaia chutiang a kalsan ringawt chu a him loh thu sawiin a rilru lo thlak danglam tir tum mah se ngawi turin a lo hrilh hmak a. Mahse thui pawh an tlan hma chuan a ngaihtuah em avang chuan tlan let tir lehin kawng a rui lutuk a a lo mu Jingya chu an hruai haw leh ta nge nge. Jingya thaw harh peih meuh chuan ni a lo tlang sang tawh hle a. An awmpuinu chuan Shenyan-a'n penchawng rehna soup siam tura a hrilh thu lo hrilhin a mutna bul dawhkanah chuan a rawn dah thlap a. Jingyo erawhin hlim hmel a la pu thei chuang lo. An inenkawltu chuan Fuiin inngaitlawma dawhthei hram hram turin a lo hrilh ve a, Jingya erawh chuan khang kum hnih liam ta chhung khan a inphah hniam tawk tawh lo em ni tih lo zawt let khauhin eng thil pawh ti mah se a thinlung neitu erawh Su Mingyo tho a nih thu a lo sawi a, hlim hmel a pu thei meuh lo. An in enkawltu kal hnu lawk chuan a phone chu a rawn ri a, Tiangi a ni tih a hriat chuan la vatin school pawna a nghah thu leh hruai haw tura a lo kal thu sawiin a haw thuai lo a nih chuan a pu in a ngaihtuah tawh zia te a hrilh a, Jingya in a chhan dawn lai tak chuan a phone chu tu emaw hian rawn lak sakin chu lam a melh chuan Shenyan ngei a lo ni. Phone chu a bengah chuk tawhin Jingya chu ama inah ngei a thlen tawh thu a hrilh ta hmak a. Tiangi chuan a pu thu peka hruai haw a tum thu sawi mah se, Shenyan chuan nga tan mah a lo ti lo. Mi nupa inkar a inrawlh lo tur a lo hrilh hmakin a buaina a nih loh thu chu a lo sawi khum a. Tiangi lahin uire santu zawk a nih thu chu a rawn sawi ve a, an affairs chungchangah sawi theih pakhat mah a nei loh thu Shenyan chuan lo hrilhin Jingya pawh rawn tibuai tawh lo tura a hrilh hnu chuan a dah hmak. Jingya chuan thinrim taka a phone chu tinge a lo chhan ve ngawt tih lo zawtin Shenyan pawh thinrim chuan phone chu chhuatah a vawm chhe nghal pawp a. Jingya hrawkah chuan rekin Tiangi nen chuan engtia rei nge an inhriat tawh tih leh a ui rehna pa kha a ni em tih chu thinrim mitmeng hlauh awm lutuk a melhin a zawt a, inzawmna nei lo ni se U Juifeni te nufa in a pu hnena an sawi thin kha engmah tu midang mah inhre tur an awm lo tlat a. Jingya lahin chutianga unaupa te nen chhe lutuka a ring chu a thinrim ve bawk nen a laka rinna pakhat mah a neih loh zia a hriat belh leh bawk a, thinrim luatah a tap lo chauh. Shenyan chu nam ve sawk sawkin midang nen inzawmna pawh lo nei ve se eng nge a rawn sawi theih awm tiin a zawt ve ta hmiah a. Shenyan chuan a pasal a nih thu lo sawi ve bawk mah se, Jingya tan chuan inthen duh mek tu chauh a ni tawh. Shenyan lahin Tiangi thik bawk nen Jingya chu khumah namuin khawih lui a tum ta mai a, nasa taka duh loin Jingya chu a lo chang ve bawk a, ti lo turin a lo hrilh ve bawk. Shenyan erawhin nupa an ni a. Engvangin nge an thei lo bik ang? A hma daih atanga ti tawh tur zawk kan ni tiin a lakah inhlan mai tur chuan a hrilh a. Jingya chuan mittui tling pam hian chutiang a ti a nih chuan mawhphurhna a la thei dawn em ni tiin a lo zawt let ve khauh a. Zhenian che lai pawh tawp chatin a thawhsan ta nge nge. Jingya chuan Mingyu bawk ngaihtuah thleng lehin ani chauh chu a duh leh hmangaihah a ngai a, Shenian chuan insawifiah tum ve mah se Jingya chuan ngaihthlak sak duh hmel pu a a hriat loh bakah amah zawk pawh uire hmasa a ni lawm ni tiin inthiam lohna nei ve mah se a insawifiah duh ta bik lo. A pu in lama Jingya haw tum pawh a dang tlat a, Jingya chuan a haw duh thu leh Mingyu a then hma chu a lo let tawh dawn lo thu sawiin a nih loh pawn an pahniha an inthen hma tiin kal luih a tum hram a. Shenian chuan a pu hmang tangkaiin engtin tin emaw a khap bet thei ta hram a. School a kal hunah pawh hruai lehlam chu ama kut vek a nih thu leh midang inrawlh tawh lo turin a sawi chiang bawk. Inbual tura a tirh lai chuan khumah chuan amah zawk chu lo mu thanin Jingya intifai zauhin ama room ni lo a nupui room zawka a lo mu daih chu a chhan rinhlelh hmel takin a zawt nghal a. Shenian lahin nupa an ni a, an la inthen loh thu lo sawiin thil thiang vek a nih thu chu a hrilh a. Jingya pawhin Inhauh reng chu kham ve tawhin a bulah chuan a mu thla ve ta nge nge. Hrenian lah chuan a mu rem fel ta maw tihah chuan a rawn hnaih nghal hrut hrut a, hnung lam atanga rawn kuahin Jingya chuan lo dah sawn thuai mah se a kuah lui zel takah erawh kuah te mai mai tiin a dang dut ta bik lo a. Zing an thawh pawh chuan inkuahin an lo la mu ran a, thawh hlim veleh atang chuan tuk chhuah nuam tiin chibai inbukin an hlim phian mai. Tuk chhuan an ei lai thleng chuan an hlim dun em em a. Jingya pawhin Shen Yan awmdan chu man vatin a chet dan vel chu U Zuifenin an hnathawk hnen atang chuan a hria nia a rin vangin a che duhawmah ngaiin chutiang chu a nih dan chiah a ni bawk a, mahse a takah pawh chuan an hlim dun zia hai rual a ni lo. Jingya chuan call a dawn takah chuan la turin an room lam chu a pan vat a, a unaunu Ju Zhen a lo ni a, a pa dam loh thu rawn hrilhin tlawh vat turin a rawn ti a, Jingya pawh eng dang ngaihtuah loin a kal ta nghal. An awmpuinu chuan an inbiakna lo ngaithla ve vekin Shen Yan Jingyan lo kir nghak a lo thu reng hnenah chuan a pa damlo an rawn hrilh thu sawiin hmanhmawh taka a kal nghal thu a rawn hrilh a. Shen Yan chuan a hma lawk pawhin dam tha taka a la hmuh thu sawi chhuakin eng emaw taka thlengah ngaiin rang takin Jingya kalna lamah chuan a zui ve ta nghal bawk. Jingya an ina thlen hma deuh chuan a unaunu Ju Zhen chuan a pi hnenah a bialpa chhuhsakah lo pawhin chhe tak takin a lo puh kual a, a pi lah in lo thinrimpui bawkin eng emaw tak chu lo tih ve an tum hle. Jingya rawn thlen chuan a pa awmna chu mang ang takin a rawn zawt nghal a, mahse a chhungte hmel buai miah lo leh an ngaih lo sam hmel tak a hmuh takah chuan thil dik lo awm tih hrethiamin a pi tawng hmang atangin a pa chuan harsatna a nei hauh lo tih a hrethiam ta mai a. Chutah Jujen nu chuan an mipa lo tel ve pakhat chu lo kawh hmuhin Liu Min a nih thu hrilhin Liu Min lah chuan polite fahran hian an inhmu thei chu a lawm thu te sawiin a rawn chibai dawn a, Jingya chuan a lo duh hauh lo. A pi chuan a tan rem lo ruat vek tawhin Liu Min chu a nupuiin boral sanin hlawh pawh tha ve tawk tak a nei a, Shen chhungkaw ho nga tan mah ngai lo tute kalsan a, a pasal pahnihna ni turin a lo thlang fel diam tawh a, a tan malsawmna a nih zawk thu te a lo sawi zui. Jingya chuan a ten bawk si, a thinrim bawk si chu pangai tak pawhin a be thei lo. Jujen nu chuan intur lo pe in Liu Min chuan an inhmuh vawi khatna mah ni se a chhungte treat dan vang ni maw a tlangnel em em a. Jingya chuan a pasal atan a tlin tawkna a lo hmu ve hauh lo thung. Jingya chu intur dawmpuiah sawmin Jingya in a duh loh bakah a taksa a va khawih vel kher dan chuan a lai a dek deuh te pawh ni mahna nemsawn pah chuan a intur chuan a theh ta thawt a. Liu Min a thinrim chuan a hmaiah a ben sak ve nghal thuai. A pi te lah chuan Jingya zawk chu ngaihdam dil thuai tura hrilhin an lo ṭan chhe te lo leh nghal a, Liu Min tan pawh a nuam hle ang tih a lang reng mai. Jingya erawhin ngaihdam dil chu a tum hauh lo a. A kalsawn tur chu Liu Min bawk chuan lo chelh betin Chhingchhia ngaihdam a dil lo a nih chuan a tan a la pawi theih thu hrilh a vauin Jingya chu chang ve hle mahse a thlah duh si lo. Chutah thinrim tak a rawn au thawt ri an hriat rual chuan an inthlah ta hram. Shen Yan a rawn lut chuan rang taka Jingya chu rawn pan dingin a hmai lo sen hlar a hmuh chuan tunge kut thlak tih a rawn zawt nghal a. Jingya chuan Liu Min chu lo kawk nghal va va in a ben thu a lo hrilh a. Jiujian nu chuan rang taka thil hriat sual palh a awm a ni lo tiin Jingya chuan ni rei vak lo kal ta a, midang tha zawk zawn sak tura a tih thu sawiin chuvanga Liu Min chu kawh hmuh ta a nih thu chu a lo sawi thuai a. Jingya chuan thinrim taka lo melhin thu lawi lo sawi lo tura lo ti hmakin Pasal hmeltha leh hausa tak a neih laiin engtin nge a nih ang a duh thei ang tiin thluak chiang lo a nih loh thu chu a lo sawi hmak a. A ruk te chuan Shen Yan chuan a tha viau tak tak em ni tiin a lo zawt leh rih. Jingya chuan Liu Min chuan amah nei tura a tih lui thu leh a duh loh avanga kut a thlak thu lo hrilhin Liu Min pawh a lo inrawlh thuai a. Shen Yan chunga tan mah ngai loin a nihna chu chhuang tak a rawn hma theihin Jingya chu neih ngei a tum ve bawk a, Shen Yan kut atang a rawn pawh hran a tum ve ngawt chu Shen Yan chuan a lo tlawh thlu tawp mai. Chutah thinrim taka a rawn tho chhuak leh pawh chu a lo hnek leh a, Liu Min chuan, Lo ngai reng rawh tiin a chhuak ta zawk. Chutah Missis Ju an pi ber chu rawn tawng chhuakin chhungkua vek an ni a, muanna a pawimawh ber thu sawiin thu a sawi ho turin a rawn ti a. Shen Yan erawhin chhungkaw member chu mi pakhat chauh a neih thu leh chu pawh Jingya a nih thu lo sawi ve hmakin Jujen lo inrawlh ve thungin Jingya chu a rin ang a ni lo ang tiin Tiangi nen a ruka an inhmuh thu te hrilhin a pasal mai ni loin a unaupa thlengin a lo thlem a nia tiin a bialpa a lo kawp ve vang chuan a puh chhe hle a. Shenian chuan Jingya lam chu chang tlatin chutianga zui rukna hun a nei a nih te chuan lawyer te ho be rawn zawk tura tiin an thil tih chu a rah chhuah pawh tawrh huam ngei turin a hrilh lawk a. Jojen chuan Jingya chu a rin ang a ni lo ang la ti leh hramin a hma daih atang tawh a a bawlhhlawh tawh thu a hrilh ta mai. Mipa dang nen an awm dun thu sawi chhuak ta phawng phawngin Jingya chuan a thianghlimna a hlauh zan kha hre rengin chuvang chuan inthiam lo leh hreawm ti takin Shenyan chu a melh a, Shenyan chuan ka lang ti hmakin a chhuak zui nghal. Jingya pawn a um zui thuai a. Shenian a chhuak chu rang takin Jingya chuan a um zui a, thui pawh a kal hma chuan a au ding thei hram. Shenian chuan thinrim taka melhin mipa dang laka a phatsanna chu mi zawng zawngin an hre chungin engtin nge inring tawk taka min la biak theih zawk a lo ti a. Jingya chuan hrehawm ti ru tak hian lo melh ve bawkin kha pa chungchang kha a hre duh a nih chuan a hrilh tur thu mittui tling pamin a sawi chhuak ve ta ruai a. Mahse Shenian chuan vin tak hian a hriat duh loh thu lo sawiin Jingya insawifiah tumna chunga tan mah ngai lo hian inthen a duh thu chu a sawi ve ta mai e. Jingya chuan hreawm ti tak chunga inseh ruh fan fanin a lo melh ve bawk a, a insawifiahna pawh nga tan mah a ngai tawh lo tih chu harsa taka pawmin Shenian tan chuan a tling thei ngai dawn lo niin a hria a, Shenian pawhin a duh dan ngeiin inthen chu rawt mahse A awm chhunga hnawhtu awm tlat chu kiam lam aiin hreawm zual daih zawkin a hre si a, Jingya pawhin a tuar thei tawh bik lo. Then a duhna chu lo pawmin Sheniana'n thlah haw phawt a tum pawh chu inthen an duh thu an ti chiang tawh a, an kawng ve ve zawh tawh zawk tur a tiin ngawi renga Shenian ding chu a kalsan a, a kal liam chiah. Shenian hmuh phak lohna hmun a thlen chuan a taksa chak lo sa nen Thu thinchhawng leh buaina tam takin a lo chim bawk si a, na lo lai reng a awm lo. Chutah a taksa chuan a chhungril tawrhna nasa tak chu hneh zo loin ni khaw hre lo chuan a tlu zui a, Shenian pawhin a tlu thawm chu hriain rang takin a rawn ngaihven a, hlauthawng taka Jingya tlu reng chu buaipuiin damdawi in lam chu a panpui ta nghal. Jingya rawn harh chuan damdawi in khumah a lo mu reng tawh a, a kiangah chuan Shenian lo awm ve bawkin a tui a ha lem tih te zawtin tui lo pek a tum a, nurse pakhat rawn lut zuiin a drip khai lai te check pah chuan in enkawl tha tura Jingya chu hrilhin a nih loh chuan a naupai chu a chhiat palh theih thu a sawi ta mai a, Shenian chuan a nauken lai chu a thlauh keh chuai. Jingya pawhin mak tih hmel lutuka nurse chu lo melhin a zawt nawn leh ngat. Nurse chuan thla thum lai nih tawh thu hrilhin Shenian chuan nurse chu lo va chhuak turin a hrilh zui ta nghal. Nurse chhuah veleh chuan Jingya darah chuan dawmin tu fa nge tih zawt ta nghalin khang thla thum chhung khan a taksa chu a dek lo tih a chiang mai si a. A uirena pa fa kha a ni em tih zawtin Jingya chu hlauthawng takin a mittui a luang zawih zawih a, thil ni thei a ni lo tiin damdawi a ei tih a chiang hle si a, mahse naute chu a awm tho tawh tlat si. Sheniana'n thinrim taka a zawh tak mawlh mawlhah chuan chap chhuak hawkin ani pawhin tunge kha pa a mutpui a tih pa kha a hriat bik loh thu a sawi chhuak ta ruai a, a pasal chuan mak a ti hle. Chu mai ni lo chap zawih zawih a, Lau Julie leh a fanu Jujen ten a pa pianchama a kal nia engkim chu a chunga thleng tura an lo ruahman lawk vek a nih thu chu a sawi chhuak a. Shenian chuan mak ti lutuk a meng kawkin a nupui chap zawih zawih chu nghet takin a kuah bet zui a. Chutiang engmah a lo hre ve si lo nen inthiam lohna hlirin a khat nghal. Lawmpuina ringawt lo thawn loin amah ngeiin lo kalpui ni se, hetiang hi a chungah a thleng miah lo ang tiin amah a inthiam lo lutuk vang chuan ngaihdam a dil mawlh mawlh a, a chunga chutiang titute chu an thil tih phu tawk hremna a pek ngei tur thu nghet char a tiam zui bawkin Jingya chap khur leh hrehawm ti lutuk chu a kuah bet tlat a. A tawhpah phei chuan a inchap muhil ta nghe nghe. Jingya a muhil ta maw tihah chuan Shenyan chuan chhuahsanin rang takin a assistant chu a be zui ta nghal. Hmun pakhat thim leh reh ruihah chuan Lu Julie leh a fanu Ju Jen te chu phuar hlawma dahin an thil tih chu a dawp a, an sawi that duh loh chuan dimna reng nei loin kut an thlak bawk nen an inpuang rang hle. Mahse a zawng zawngin an la sawi duh lo fan a. Jingya laka an chet dan chu an pawm thlap a, Presidential suit-ah ngei an awmtir thu leh mahse an ruahmanna loh ang takin mipa dang an lo lang a, anni pawn tunge a nih an hriat bik loh thu tap pur a sawiin an lakah khawngaihna lantir hram tur chuan an ngen zui a. Hrenian rilruah erawh khami zan khan chulai hmunah chuan hun a hmang ve ngei a, Jingya awmpuitu kha amah a ni thei mai angem tih chu a ngaihtuah a. Rang takin chulai hmuna hnathawk chu ko vatin Presidential suit an neihna a thil thleng te chu CCTV a record awm ang ang en a duh thu a hrilh a, mahse mak tak maiin khami zan khan an computer hack niin engkim a bo vek thu inthiam lo tak chuan an lo hrilh a. Presidential suit chu room pahnih an neih thu te pakhat zawkah Director U an tih ngei Jiangya tana an ruahman pa awm thu te sawiin chhim lamah Shenyang te awmna a nih ve thung thu chu an hrilh a, mahse khami zan khan mak takin an room an inhaipawlh thu leh Director U chuan mawhphurhna a lak loh nan rang takin a inthiar fihlim zui tih te sawiin Jujen hriatpuina thlapa chu pa chu awm a ni bawk. Shenyang chuan Jujen te nufa meng khup lap mai chu melhin khawngaih lo la dil fan mah se a hruaisawn tir ta hmak. Chutah an chhuah hnu deuh chuan a tuk lama cctv camera te en tura hmeichhe pakhat Su Mingyu tih hming pu lo kal thu te chu sawi ve satliahin chu hming a hre chiah erawh Shen Yan chu a meng kawk mai. Su Mingyu pawh damdawi in lamah a test result te lamin depression lam chu engmah a nei hauh lo a, mahse lemchanna khawvel leh a hamthatna tur a nih dawn miau vangin chu natna chu neih der ngei a ngai a. Doctor pawh chu Shen Maunu a ni mai tawh dawn a, a phut anga inremna a neihpui lo a nih chuan tiin thiam takin a nawr a, a lawmman tur atan pawisa a pe thlap bawk. Doctor pawh chuan a lo pawm ve mai a, chutah a kal tur chuan nurse ho thusawi hre fuhin Jingya chungchang a ni. Hrenianin mipui hmaah a kawppui a nih thu a la tarlan miau loh vangin Hrenian zawk chu phatsantu ah ngaiin a bialnu lah chu thla thum mi nau a la pai zui thu te an sawi a, Mingyu pawh chuan mak a lo ti ve hle. Jingya tlawh tur chuan ver vek taka mengin a kal zui ta nghal. Jingya room a va thlen chuan Jingya chuan phone lo khawihin Mingyu a hmuh chuan a lawm lo hmel hle a, Mengyo erawh in rawn pan nghalin ngeiawm tak hian a la nuih zui. Jingya chuan be peih lo viau mah se, be lo thei loin a siam a, Jingya chuan an nupa inkarah lo inrawlh lo ni se, hetiang an nih a rin loh thu a sawi ve hmak a, hmeichhe nasa tak a ni bawk nen a insum duh bik lo. Mengyo lahin Shenian tan chuan a tha tawk niin a inhria em ni lo ti ve sak sakin a phu loh zia a hrilh a. Chutah a phone phawrhin a hma Shania nen depression in a tihbuai laia a hnemna atana a thusawi a lo record kha play in lungngai lo tur leh tunah chuan engmah nihna la nei lo mahse a kut a engkim nghat tura tiin mawhphurhna lak vek a tum thu a hrilhna a ni a, Jingya chu a thinrimin a na nawn leh ta. Chu mai a la ni lo, Mingyu chuan amah chauh ni lo. Ani pawh chuan hren thisen dik tak nau a pai thu hrilhin, mahse ani erawh a hming pawh hriat lo, tunge a nih tih pawh an hriat loh fa bawlhhlawh mai mai a pai thu a hrilh a. Jingya chuan thinrim lutuk a lo nam sawnin Mingyu pawhin nuam tih hmel takin a chhuahsan zui ta nghal. Jingya hrehawm ti lutuk erawh insum hauh loin a tap chhuak ta hial a. Hrenian te lamah erawh hacker chuan cctv record chu a siam that tawh thu rawn hrilhin Hrenian chu damdawi in lam lo pan tum mek a ni a, chawl hahdam ve turin hrilh hlawm mah se a ngaithla hman lo. Doctor call dawng zuiin Mingyu in a tham nia a ngaihpa khan thudik engkim natna engmah a neih loh thu leh Mrs Chen nihna tur hmang tangkaia a vau mai bakah pawisa a pek thu a rawn hrilh ta vek a. Tunah Mingyu chu khawi damdawi inah nge awm mek tih zawtin Jingya awmna ah a ni tih a hriat chuan Hlauthawng takin a naute chu chulam pan chuan a kalpui ta nghal. Mingi awmna cabin a thlen chuan amah hmuh tur reng a lo awm tawh lo a, nurse a hmuh hmasak ber te chu zawtin anni chuan surgery a neih thu an lo hrilh ta mai. Darkar a lo liam ve nual tawh bawk nen chulam pan chuan hmanhmawh takin a tlan leh nghal a, mahse a va thlen meuh chuan engkim chu a nih tur ang a lo ni zo vek tawh. Bakah Jingya pawh hmuh tur a lo awm tawh lo a, nau paih phalna a hming ziah hnan vek chu lo hmuh tirin Shenian chuan kut khur dar dar hian a keng a, damdawiin corridor reh takah chuan mangang takin a thu ta nuai bawk. A assistant chu rawn lang thuaiin cctv record an siam that tawh thu chu rawn hmuhin engkim a chiang zual zel a, Shenian tan erawh hrehawmna bak thlen belh chhah a nei der si lo. Jingya chu biak tumin vawi tam a call a, mahse chhanna reng a awm lo. Chutah a phone a voice message a lo hnutchhiah chu hawngin Jingya chuan a tan chuan a kalsan reng thin, hlutna nei ve lo, Mingyu lam thlang zawkah ngaiin engkim chu thu tawp a lo siam a, tun atang chuan a thlah zalen tawh tur thu leh Mingyu nen chuan awm dun ngei turin a hrilh a. Mahse Shanian chuan a lo pawm thei lo. Dingin a nupui chu khawi hmunah pawh awm se zawn hmuh ngei a tum a, a naute ho be kual nghalin airport mai bakah ram pawn chhuah theihna zawng zawngah a nupui lo ngaihven kual tura hrilhin Mingyu pawh chu a awmna hmun hre turin a hrilh a. Jingyo chu zawn hmuh a, a thil tih zawng zawnga mawhphurhna la ngam tur leh a hmangaih em em hmu kir leh ngei tur chuan ṭan a khawh leh dawn ta bawk. Kum nga hnu rawn langin reporter te chuan Jingya Lily tia an hriat doctor lar tak chu kawmna hun neiin damdawi siam chhuah thar tha tak a lo nei leh reng tawh a, doctor thiam tak a ni bawk nen a hnathawh a that em avang chuan a ni ber. Lily chuan a thil tawn chhoh tlem azawng te sawiin a kianga awm ve reng a professor Jiang Hautin awm lo ni se chuan hetianga thlen theih bik loh tur thu sawiin a fak ve hle a. Interview an zawh hnu chuan Professor Jiang chuan Doctor biain Jingya luna a rawn awm leh zauh zauh tawh thu a hrilh a, a hriatna te an lo kir leh dawn ta a, Doctor pawh chuan ngaiin a nau harsa taka a neih hnuah stress induced amnesia a neih dan te pawh sawiin Professor Jiang chu a hlauthawng ru hle a, engmah hre tawh lo se a duh zawk. Jingya, Lily tia hming thar nei ta bawk chu a rawn kal takah chuan phone chu dah vatin an ti ti a, a lu chu rawn nuam lo leh deuhin Professor Zhang chuan a lo zawt thuai bawk a. Chumi hnuah a hriatna hlauh chungchang chu sawiin a nun hlui chhe tak hriat kur leh ai chuan tunna a neih sa ah chuan hlim taka awm chu a duh zawk lo em ni tiin Professor Zhang chuan a lo zawt a. Chutih lai chuan a fanu pawh rawn tlan lutin A nu Jingya chu a rawn kuah chat a, Jingya pawhin a nun hluiah eng chiah nge thleng tih hre lo mah se, tunah chuan nun nuam leh hahdam thlak tak bakah a fanu a kiangah a awm a, a tan chuan chu chu a tawk lutuk tiin hlim tak chuan a fanu chu a kuah a, a tawp ta.